ngai thatu le thlir tu te song song in chabain che bele ve kole ama sa in to lai cho shitlang khosik omna ten min tlak wa ka wangin video po kanon upload theilawa chumi wan chon tun tum kan video po hian ka o te ngai thak ala she mai theya ngai thatu ten min lo she thiam le sham do nia ole tun tum kan video a chuan keini mi sauti po ina kan shiat lar im mai Facebook sem chuak to Mark Zuckerberg ate no pachung changa thuleng vel chanchen kha kan ngai thla in kan thler ho vele thungdona video te abula changa atop thlengin minlo thler sakin minlo ngai thlak sak le theu donia thlari lo ti liam ta khan online na bazar na application lian ber pol Amazon ho chuak to Jeff Bezos chuan Lauren Sanjay se chu no puya nein ro pui takin in nei na hunan manga khan ni neina khan Hollywood star tam takte po an telani kha ma se Jeff Bezos ali anu pei thar Lauren ni te chu an hlim viau lai chuan Facebook ma chuak to Mark ali anu pei Priscilla chani ti inkar ro chu a thawak lo ni na lang mi te chuan boina engi motak thop an nei nia suin chu thil chu adik ni in alang chhotan ta boka anu a phe chuan Priscilla ngein mi te zona tamber le rindan chu ron nem hetin aka chu aron ang ve ta bok ani Facebook sem chuak to Mark Zuckerberg a chuan anu pui hi a hmangain lan chhuatir dan po athiam emema ani ne ni songbun te po hi ama nge na asiam ba ka Roman stylin anu pui lim te po hi asiam tir boka chu mai ni lo anu pui Priscilla birthday a chuan zai thiam Benson bon anga ron in thomin a surprise te ta cheu mai chutian chuan pon nama chuan no pahlim le in hmangai tak angin an langa ma se tun hnai maya Priscilla thu se chuan thon thu dang chu aron chhop chhuak tlat mai chuta chuan anno pa in kara hian engthil che ange thleng enga tinge Priscilla hi tuna che hian aron tong chho le heng zona te chana she tur hian an thon thu in janna khan kan let le phot angai dona hi tiang hun an lo thlen chhodan te she tur chuan Mark Zuckerberg hi tu che ange alo ni a engtin nge an thon to hi alo in jan ti te kan sia chen ma sak phot angai dona I han thlir zel don ti ang Mark Elias Zuckerberg hi meni som pali kum sang kha zakwa somret pali a khan White Plains New York ka alo pianga anu kareni hi ril rolam doctor ni in apa etua te hi halam doctor ani thunga Mark hian farnu pathum Ariel Randy le Donat ni in an chung kwa cho Doxbury a chuan cheng mekin chuda horina chu an som thina te chuan Mark hi ano panlai tanga no pang smart tak ni in RC High School a alu hnuwa reivak lawa Phillips Exeter Academy a in son le a chuta chuan fencing team leader te ani be nge a ma se chu chu ama ti special to chu ni lovin computer lama athiam na sang tak jok chu ama ti special to jok chu anim a a thian tena video games an boi pui lai mek chuan ani ero chuan kumsom pakhat milek ani lain mase system pakhat zaknet an te chu lo siam chhuak der to in chomi hmang chuan a computer le apa na thona office a computer chu ain biak po tir thei der to a tin high school a kala hian music program pakhat Synapse Media Player ti chu dwang chhuak in he program hian mi te hlangai thak du zong chu azir chiang thei boka hemi wang hian website lian tak mai /. Cha ati zia chu ziaka atarlan ba ka PC magazine po hian star panga a pathum lai chu a penge nge a chutiang chuan azir lai puite chuan high school pass chwa ringot an ngai to lain Mark ero chuan computer program sang sang chu alo sem chhuak der to a chu mai ba ka high school no pang mai alani la hian Mercy College a college level computer class a torin akal thin bok ani te chuan kumsang ni pahnia khan Mark chu Harvard a kal a computer lama athiam na awang hian kumno pangte in a hming chu chher der to in Harvard a po chuan psychology subject le computer science te azira heti hunlai hian Kirkland a chengin Alpha Epsilon PIT student group chu azom boka te chuan a company na azirlai puitena ngai to po an ngai to phak ngai lo chu sem chok le in chungzinga pakhat chu course maths ti ani a chu chuan zirlai te chu an thian di class la ka zerin an class lak tura chuan a puita thina chumi hnu lok chuan face mask ti chu dawng chhuak le in he website hi weekend chungin asiam zo veka
tin he website hi game sikhat ni in screen a chuan zirlai pahnih thalak chu ron langin mi te chuan hmel tha an ti zok zok chu an thlang theya he thil hi student te chuan an lomin alar chak em a nima sila an do ai thui kalin chu website a chuan lut an tam em awang chuan Harvard Computer System chu a chhiat pha taringota akar le thotan alo in her chawmel chuan chu university chuan man thelawin an shut down ta hial bok ani amai ro chu zirlai tam tak ten an lom em lai chuan zirlai thin khate ro chu an phalna la masalawa website a an thalak an lo tar lan ri ngo ta pang chuan an lungoi lovin school chanchin bua chuan thilmoi lo le diklo holhwal ani an lo ti ve mek boka nima sila he aya thil poilian tham chu ala thleng don chau alo ni ye chuan vo ina mitam zok ta chuan Mark Zuckerberg a chu kornum hathin Facebook sem choka billionaire ta ti in kan hmel shiata ma se poisa te chung kwa le boina sang te au ma kha chuan no pang smart tak ni ma se computer lama tui zirlai pakhat alo ni ve reng mai ye chuan engkim internet chu January thla kum sang ni pali khani in Harvard aroma Mark a chuan Facebook sem chhuana atana computer code masaber chu ziakin chuta tanga kartlem te no February ni le kum sang ni pali khan website thefacebook.com ti chu an tlang zarta a chuta chuan a roommate Eduardo Sefrin Andrew McCollum Dustin Moskovitz le Chris Huggies atenena an siam ho ni in atira chuan zirlai ti in ti hlimnan chawa an ro manani a ma se khovel pum soi hing do tor ani ang te so to ma rengin an ngai to phau lo thung chuti rwal chuan chu ngai dan le ro mana chu thil thar ani shan lawa a school lo na hloi Phillips Exeter Academy a chuan the Facebook ti le khabo chu print out sa a lo om to in chu le khabo a chuan zirlai ho thalak le details te a oma chuta zirlai te chu in shia chen thei phain mi rel tor zon nan ti po a an man mai pe alama ngai zong tor zon nan thleng hian an mang ta thena le chuan Mark a chuan thil lo om sa chu website a chuan ron sem chhuakin chu zirlai te po chuan an ngai na hlek nge ani kha amai ro chu an tlang zara tanga ni ruk no loka chuan boina an tok ngal ta tlat mai chuta chuan Harvard zirlai pathum Cameron Winklevoss Tyler Winklevoss le Divya Narendra te chuan Mark a chuan an idea aro ti yaron puin an ni chuan Mark a chu an project harvardconnection.com tia puitur chuan an soma ma se Mark a chuan puitu lovin ama website a siam tho chu an tlang a pui vele a ye chuan thil chu boy chor ta noi in Harvard Crimson an ti mai an university chanchin bulama chuan an hek zoita a ma se chung boy na chingfel tur chuan Mark a chuan Facebook login mangin chanchin bu editor pahni te email chu a hek sak ve ta paka amai ro chu engma asot pha chawng ho lo thung ye chuan zirlai pathum de chuan okil roin an khing li a chuta chuan in soifel theisha min Mark a chuan dollar million somni choin Facebook share tang hian million 1.2 a pi hel bok ani ye chuan boina neu kara po Facebook chuan than a thul chawng lawa Harvard nu a chuan Mark ali a thian de chuan school dang Columbia NYU Stanford le yala te chuan an Facebook ram chu an zau ta zela heiba ka hian a company na Harvard chu Mark a chuan sa san le in Facebook ti changtlon lama ariru zong senga thoktor chuan ariru chu a siam fel le a chuta chuan a thian ti nen Palo Alto California in sonin in an lo hawa chuta an in chu office tan chuan manghalin buijan tir an ni bok nen anina chuan computer te pizza bom te le thil e na kor te chu ale drem rum ve thena ye chuan chumi komni puya chuan wani thlak tak mai in billionaire pakhat Peter Thiel a chuan an pe punna masaber tor investment chu aron petalawa hemi nu hunrei lo te hnuah hian Facebook chu zirlai te website chu ni to lavin khovel pummi puite man thei tur chuan an dong chhauta a amai ro chu thoktu then khate chuan sum hmuwat an du awangin an application chu shalwat an rel ruk lai chuan Mark a ero in Facebook shal chu adu ve holo thunga a chan chu Mark a chuan sum hmuna na siam ani lo awangin khovel mun shanga mishing omti in zom tira in po tir chu a thil tumber ani zok wang ani ye chuan komsang ni pasaria khan MIT Technology Review chuan Mark a chu kumsom thum pangami ni chunga khovela thil mo chuanga no pangbera puangin
kumsang ni soma khan Vanity Fair magazine chuan chu koma mi poimo le langsar ber zinga mi ti in alo soi ve buka chutiang chuan tleirol pakhat an school chanchin bo website hekwal mai tu kha tuna chuan technology lama rabi thar hong to ani ta dai mai hi thilmak ve tak pakhat chu ni ome tin move fast and break things ti chu thupuya nei mia bukin chuta chuan thok la wat la ti sol pal le tluk pal hlau su a hlotling don emo don lo emo ngai to na thar chu ke pen pui va ro ti na angtlok ani a le chon kumsang ni soma khan Facebook chuan mang to million sanga zet me chu ron nei to in Wear magazine ina an kopna marka chuan fakna te da bilin olsam takin sum chu an nobel thea ma se chu athil tumber ani lo tho sein sumlam ai ma chuan mi poitia ngong nei tir chu atum zok ani ma a ma se an hlotling ve ni na lang a chan chu mi poiten an lomin mangpo an tam veu rwal chuan sum thatim tak chu an la lu tel tho bok ani heiba ka hian kumsang ni som pathuma khan marka chuan khovel mi pui billion nga vel Facebook kaltlanga la online ve thelo hoina a thlona internet an nei thenan internet.organization ti project chu a kalpui le a amai ro chu thil thatak angin langma se mi zong chuan an du vek kherlo thung chuta chuan Indian activist po in pompui du lavin internet chu ang khatle rol khai taka shojwal ni se an du tho an soya ye chuan du lo tu le do dal tu an tam em wang chuan marka chuan a project chu kumsang ni so paruka khan a top san angai ta hela ma se ala be dong tu ho lo thung Indian Prime Minister Narendra Modi nen chuan income na hunte nein min tum hian ala ti pui fan boka chute lai mi kin chaina ram lam hi enge an chan chini ve ta angle Facebook chu chaina rama chuan man khaplat ani a ma se heta po hian marka chu a be dong tu ho lo a thei top chu ala chwa zel thowa ye chuan kumsang ni som palia khan Facebook headquarter a chaina internet ho tu ti na lo in mukhom to in a hnu de oloka Mandarin Tsinghua University a thu sei da hunte anei le boka ma se Facebook an man lo deu veka wangin a sot mel te chem lo ni in alang thong ni ma sila Facebook so athang chhotial tel emoti lai chuan boina an tok ve le tlat mai chuta chuan kumsang ni som pathuma khan thoktu pakhat chuan asiam chhak to mark account cho hack sakin asiam chhak tu ngei po cho a himbik me utalawa chu mai ba ka a hno re lo te a chuan boina lian tham chu to bil da zelin chuta chuan mi mal chanchin thedar te chanchin thar dik lo te le boina sang chu application a chuan om chhole ta a ma se mark a chuan ti top mai chu atum ho lo chuti lai mekin US a ero chuan Facebook chu a thang duang be zela kumsang ni som palia khan mobile world congress sa thu soina hunte nein Facebook chu mobile phone po a man ani theidon to thote asoya heiba ka hian thuple zel po nei lem lovin khovel mon sanga mishing te som khoma in potir atum tho chu asoi ta piak mai bok ani le chuan kumsang ni som paruka khan Stephen Hawking ale billionaire Uriel Nartinena thokhavin project thar to chu an boipui le a chota an project boipui chu breakthrough star soti ni in atom ber chu Alpha Centauri ti star system a arse khol te takte da ni a chumi hnu kumsang ni som pakwa khan marka chuan ma chhop dang nei li in chuta chuan Messenger Instagram le WhatsApp te chu system pakata zoma kai khomvek adu tho soin Facebook a kan tumber chu mi puiti ol sam taka ani shet po theina le inbiak po theina na anra man ani tho soya amai ro chu mi tam tak chuan pompui vya ma se then khat ero chuan a him lo an ti hle thung ti chuan marka chu poisa le sumdu awanga heng zong hiti ani kan ring mai theya ma se meta a company ming thara CEO anin ang po hian dollar khat chi a hlo ala thina ma se an company share awang ti po hian mi ho satak chu ani theida thowa amai ro chu thilti theina le thiamna sang tak nei ma se mi te chuan alal in bang te chu a khichan emni ti in an phun le ta sapsapa chuta chuan an company chu lian hle ma se marka chuan boina enge motak atna emo anopui ne na anin kara emo thil enge motak chu atok ni in an ring he tapur maya amai ro chu kumsom chuang zet an company chuan khowela company thil ti theiber ni na chu la chel rengin meta noya chuan Instagram chat le WhatsApp te chu ada ba ka alal in chu athom thale ta a
ma se chu hlotlina phena chuan thuleng wak tam takte ti swal palte le thune na man dik lo na te po chu lo in phum ro ve thowin boina po chu a hna thila chau ni lo anu pui ne na anin kara po chuan a omani ti chu alang chiang tel tel bok ta ani le chuan soita kang khan mar ka hi billion ni sa piang ani bi kholawa new yak no pang computer ngai na ve tak mai ni chini in apa chuan programming haute te azir tir china chu thil chu tui chhotel tirin high school akal meu chuan music application pakhat synapse an ti chu asiam chuak der to ni kha le chuan Harvard University a kumsang ni palia khan kumsom pokomi chawni in Facebook chu atlang zar zui te boka Harvard an do matanga athil chan ve mai khan tuna chuan millionaire ani tir ta hemai ma se hlotlina chuan har sana a chhom tel chen tia a tirlama kan sei to ang khan a thian ti idea ruwa po ni in har sana sang sang po alo tok nol ve to ani kha ti chuan Facebook chuan mi nuna har sana sang sang chu ron thlen chho tu zelin ril rolam thleng chuan a khoi pui chhota a chuta chuan a siam chuak tu pa mar ka chu mi pui an thin rim ema wangin US Congress ma a chuan a thuta hiala chuta chuan ani po chuan a thil ti dik lo tam tak te chu pomin mo phurna kan la fel tok lo ti in thupa a choi zui ta boka ma se mi pui tam sok te ero chuan atlai ma to chuan ngai ve tla thungin a thil thlen thalo tak tak te po chu siam tha thea chuan an ngai te lo boka heiba ka hian Facebook a thil post tam tak te chuan hong thalo tam tak chu nei chhota zelin Myanmar a po Rohingya Muslim ho nen boina an nei pha thisen hial alo luang to ni kha ka in thana khan United Nations chuan Facebook chu mo phur tu pakhati in alo sei chuak hial to bok ani le chuan kumsang ni somni pakhata khan mar ka chuan Facebook chu meta tia thlak tumin khovel thar metaverse ti chu adin tur tho a seita a ma se mi tam zok chu an phur to hlul lo a chan chu application hluina boina athlen zo zai te chu chin fel po alani lo nia an ngei wang ani pakhata ma se a hno de loka Instagram chuan Twitter ang tak mai the ti application chu ron dang tharlin he thilawang hian markale Elon Musk chu an lo in bakai ve zeu to ani kha heta hian Elon Musk chuan meta chuan Twitter lama thok to hlui roin he idea hi an ro ani ti na soya amero chu marka ero chuan a phave tla thung hemi wang hian anin kar boina po chu re thei ta meu lovin chanchin tharlian thamle mi te ngai ven ron chu ani le ta ani le chuan marka hian anon hi a private le maya a chong te le a fa te mel po hi a pholang ngai meu lo ani ber rum khat po a fano te thalak chu pholangin a post ve nge ya ma se a fano te mai zona chuan an mel hlia tir tur hian sticker chu ada thawani oma chu mi te chuan nei zatin marka chuan ama thil sem chwa nge chu arin zo lo thole mani masel tak ani thu an seita a heiba ka hian mi ta po chuan har sana chu to bezelin mi puite data chu US ne na alo in thon thina wang hian Europe billion 1.3 choi tir ani a awm zia bera chuan phallo thil ani wang ani ber le chuan marka chuan kumsang ni som panga khan company ding thar tan puinan dollar millions a thum lai a pek tor tho a in tiam le a ma se kumsang ni som ni pathuma an pek tak tak chu dollar million 29.9 chaw ani thunga heta hian mi puile chuan mani thutiam bo chetu tin an soi zui le chem bok ani chuti lai mel chuan an chung kolama har sana om tho po chu soile sep sep om bokin markali anopui presilai te chu ponlama chuan no pahlim le in mangai ber angin langma se reporter lam chuan Priscilla in marka na thil phena lo om ve reng chu anin hle thu an suya in Priscilla chuan film khur tak se hian ani nei na chu ader thongta emni ti zona siam theide chuan thil comment chu a ching viau ni oma chutiang chuan a pasal ne na an jin kong in chan hi Harvard ani in bathroom lu tora anin tlarlaya in tong ani a chu anin mo masak ber na ni in marka chuan a thlok chu aron vora chuta chuan ni thum nuwa college chang hian min hnu chuak mai theya kanin ngai zon wa tangai ti in awa thlem vela chuta Priscilla po chuan alorem ti ve mai boka chuti hunlai chu markan face mask ti website a siama wanga boina ato lai khani a le chuan Harvard cho san tora ain ro man sana chuan Priscilla chu tongin face mask hi omlo se
Priscilla hi katong kher lawang ti in alo soi chuak to nge ani nima sela anin kar so ol samreng bi kho lo thung kumsang ni somni pakhata khan Priscilla chuan markanena an chho don masak bera a hmu dan le angai dan chu soi chuakin chuta chuan marka chuan in lama ti doraneya ma se Priscilla bula om chu du zokin a chwa pui de thowa heta hian mei che then khat chuan romantic po an lo ti viau mai the ma se Priscilla ero chuan merin tlak lo mani ti tur po hlen chuak zo lo angin angai dei thung ani oma amai ro chu in chen pha bik chawng ta lo chuan anin zui chhowe te zel tho ani de chuan marka chu Silicon Valley a ain son hnuwa po Priscilla chuan ala zui ve zela ma se dan zom tur a siam thung in rem siam na in kar khata voi khatal date night an nei thinanga Facebook tel lawin anin polama mini zatal hun an hmang tura ti ania amai ro chu thil chu mi then kha chuan a thlakin tolo an lo ti ema ma se mi thiam ti ro chuan thil thatak ani tho an soi thung ti chuan kum som zen zon anin zui hnuwa kum sang ni som pahni kuma khan tiam tlate ti in anin ko sui ve ta a ma se he mini hi Facebook in mi poiti hne na a stock a shal tok che ani awangin marka chuan an lo in chen thut po a asum ven himnan chu hun kher chu a thlang ni in an ngai ta hloma nima sela ama marka chuan thil thleng pal ve mai ani thu sein Facebook poisalama an ho to te po chuan ani nei na chu an hriat lo thu a soi bok ani heiba ka hian billion ear ni ma se ani nei na chu a ho thei ang bera kalpui ni in an hun laya California in nei na chuan dollar sing thum sang ni lai amamo thina ma se marka te chuan chu ai tlem dei chu sengin Palo Alto a anin hnunglama chuan in nei na chu an bo saya chuta eitur te po chu ol sam thei ang bera chhop chhuani in Fogi Sosile Palo Alto sol te chu an cha dessert a po birthday kami chocolate mai so an hmang boka tin Priscilla chuan clear petibon gown dollar sangni za sari man chu in billion zai thiam dang po som shan palim lo chuan marka thian pa Green Day Billy Joe Armstrong chuan thilpe katan azai saka chu mai ba ka marka chuan in nei na mol mangle hautak an do awangin mi poite surprise tor chuan Priscilla Medical School graduation lom tor anga in soin mi te chu an som hloma chuta chuan an lo thlengkim ta mo ti hun om bela ani nei tor tho chu an pawng ta chau ani oma he ani nei na hi billion ear ni ve me usia chuan an ti ho kan ti tlang ve em ti chuan ani nei hnuwa chuan boina te po chu ma chhon ve zeu zewin kumsang ni som panga khan an fan huma saber maximai chu an neya anopuina fa ashin lai po hian marka chuan na tho chu ala thut chuang ho lawa damdoina ala omlai mek chuan lekha te thonin azia dan de chu aning to empty te azia dan style de chu athak don empty de chu anupui chu ron zota ma se Priscilla ero chuan fa kan nei hi na tho kha do tok rila lekha thon po atok tori e ti in akha khial ani ome ma se chu lekha thon chu mi te chanpuina na foundation an din Chan Zuckerberg initiative ti bulchan na lo ni chawin chu initiative a chuan Facebook atanga an hlo 99% so chanpui ngai te chanpuina atan an hlan tur tho an tiama an fano maximai pe ani vek chuan an tlang zar zui te bok ani de chuan marka chu kumsomni atlin chuan anun dan le khosak dan then khate chu a thlak dang lam li a korlum lukhum nei hudi kan ti mai ang chu inbel to lavin t-shirt lian takte rangka chak thitinen asam chu atikir ta a heiba ka hian designer Mike Amerinian chuan thoktonin thomno te chu an design ba ka letin tong inziana ti sa te chu an dong chhuak ta boka nima sila chutia ama mele alan dan siam tha a boy mek lai chuan meta din hmun ero chu atlak niam so tle thunga chutaka ra mi poitila chuan Facebook le Instagram chu thodi cloud thedar to le mi ti ro ti boya ro dam lo na hial thlen to ni in an dem he boka te chuan chung boin zong zong phena chuan Markale Elon Musk in kara po khan in ngir hnauna chu ombe reng bokin kan soi to ang khan an boina in chana chu chat application ani kha Elon Musk chuan ring chunga in beitorin a chauta a chuti lai mekin marka po in ain hnunglama anin beina tur ni om tekalang MMA in swalna ring kilriat ne chu a hung taran mai chuta anopui chu bengalin in hnunglama ka thilda kha ilo hmu em a hantia anopui chuan
an thil tum chu a phurpui lem lo ti hriat tak hian o mu e ma se mark heng grass ho tan hian komhni chung kalo thok to asin atia a grass chu a ui ve hle ti chu alang cheng hle ome amei ro chu mark e ro chuan ngai pui mo sakte chem lovin save the grass or keep the octagon grass te hi kala zo don nge nia in sol na ring kil riat nei hi kada sok don ti in Instagram a post aron sem le a heta chang hian anopui du dan le angai pui mo te chu a theng thonga po chuan a tho mel piao lo bok ani heiba ka hian markale anopui hian Hawaii a po boina anlo sem to ni oma kumsang ni som palia khan Goya ramlein kumsang ni som paruka markale a company te chuan mi pui then khate chu an ram shal tura nor luin mi pui te chuan an thin rim ema wang hian online a ngena tam tak an siam ta a tuta chuan markale presilai te chuan jan pui ngai te chom dol nan poisa te chu bima se mi pui te chu an lung oi theimeu lo poisa in engkim ati theilo zia le le the chin ane zia te chu alang cheng ta hlemaya te chuan an ram le a chuan dollar million zani somsari man hu in an sata a heiba ka hian leihnoya engemo alo thlen thut po a tom himna tur ombokin thoktu te chuan an zep tla tur ani a alandana ponlama tang po hian an in chu chol hmana tur in emo in satli ang mai ni lovin spy ho in te po ang zok ma bok ani te chuan an no pa hmangai na zen kong chu an college ba jo matanga ron in chan be mai khani in tuna ero chuan a boy chor to hlemaya in ngai zong le in hmangai tam tak te chuan pangpar te anin pitlang pui china ma se mar ka chuan chu chu hauti rewin chu aya lian tham zok chuan surprise ado china pakhat chu anupui lim siam tir khani ome te chuan porse minivan po anupui tan liao liao hian siam sak bokin mar ka chuan kar chu ngai na via ma se kar man tole lar tak tak chu adu kherlawa ma se anupui tan thil special tak ti sak adu zok tho asai bok ani te chuan kumsang ni somni palia khan mar ka chuan fit sari asang anupui lim chu siam tirin chu chu anin bula hungin a pho chuak ta a in ramon house style siam tir ani tho sein a siam to Daniel Ashram chu atak nge nge a heta hian anupui po in fiam thoin keima ang an tampo le a thating ani mai ti in love emoji nen comment a siam nge nge ni ome ma se mi ti ero chuan romantic ti via ma se chen khat in chiar zau mi ti ero chuan thil tul tak ni lem lo poisanga awanga ti mai mai anga te chuan an ngai ve tla thong ani te chuan mar ka chuan a hmangai na ti hi thil tia lantir tam du in chu chu poisa ai puin a hlu zok ni in anga ya tin an ina e tur deliver thin tu te ho po chuan milim chu alin ema wang chuan milim bula chuan e tur te chu an da top thin thu an soya amai ro chu markan anupui lim social media lama a post chu nui za tu le fiam thu thona na mang an tam em ema ngai dam dial na mak tak emo video games vela character an zok tho te chu soi chinin chen khatla chuan mei chia te o in lim siam ve tu tor mi pa zong ro ti in an lo fiam thu sek boka tuta chuan anupui presilai po chu alom rolin mani tia zet mai milim han ne chu amak deuh hlekin a hreta a ma se apasal thlop la tu chu alani reng thong ti chuan kan sei to ang khan mar ka hian Daniel Ashram hi angai sang em ema atira chuan ama lim siam tir chu atum de u ka ma se a thlak don jewa shil in anupui ta na thil hlu le dang dai tak ti sak alo du tho bok nen anupui lim chu a siam tir ta alo ni ti chuan kumsang ni somni palia khan thil dang lam tak mai mar ka chuan atileta a chuta chuan zai thiam pakhat ti pin nen chuan thok donin get lot i hla chu siam non le an tuma ma se an siam thar chu a hlalui nen chuan in anglo tak mai ani thung chu hla chu tingtang nen chawa saktora to ani lo ma se mar ka chuan tingtang perin an hla thar chu asalia he thil ati chan chu an college party a presilai nena anin hmu masak ber sana chu hla chu an play wang ni in chumi hnu tang chuan kumtin an anniversary a po an ngai thazia thina ma se chu kum sang ni somni palia chuan ti danglam chu rondu in ti pe nen chuan thok donin an siam danglam ta a thil chul tak chu ni lo ma se anupui dan chuan alom ombe shim shim tho ome amai ro chu he menu atang hian mar ka chu a khosak dan amak chhauta hle maya a VR headset chu wa thinin ni khata darkar sompli te chu games te a khela
chu chuan aril ro lama chuan hmong na sa tak chu nei te hialin anu pui chu kamishing no pui tia a kau thin ba ka atak ani le ni lote azot fo thin ani oma chu mai ba ka an fa te po chu khol nau pang ti te a kau thin bokin a fa te chuan ke an nei tak tak le tak tak lo te chu azot fo thin boka chutian chuan marka chu VR game sa thlok del del reng ang chuan in sheringin atira chuan prisilai chuan piam tho pui hloi ma se adin hmun a thalo zel ti a hriat nuwa chuan alungai ta hle maya a chan chu marka chuan game se khovel tak tak chu thliar shan har sa ati to wangani a chu chau chu alani lo marka chuan an oi bis chu darkar chan ve chuang lai te a mishing pui ang main a bita thina chu chu anu puin fiam thuti tak dewa a soide chuan pombe mai bokin bis chu anuna chuan Facebook ang tluka apoimo tho a soi hiala in uite hi mishing thian thatak ni in a voltu te po in mishing ang mai bia in an enkol thina ma se marka ko sakdan ero pa ngai pia lam ani tla thong tum khat po marka chuan a headset chu ani lo dan tur anga a hmana wangin karenin aman ni in thu thang a om hiala ma se presilai ero chuan engma soi anei lem lo te chuan mi puite chuan ngei dan sang sang an nei ta a markan hmangai na alantir dan te chu cute le sweet tia lom tam tak an om lai chuan chen khat ero chuan ative mama deu chu an lo ti ve mek boka tin marka chuan a hmangai na alantir dan chu amak hle maya pangpar ti le chocolate te hmanga lantir ve lavin computer lamte khol hmang te in alantir to fowa anu puitan chuan alom omange anin omlama akal zoka kanjin le chutian chuan an chung kwa chu an hausa in mi tan puina tur po tam tham tak an neya non nuam tak an man abe se om biaw lai chuan anin kara ero boina chu a thleng reng thunga an fingin an boy be sia an na tho puite po chuan an no po in kar boy chwar zia te po chu an sui chok ve zeu zeu thin bok ani ma se chung zong zong kara presilai chuan a pasal chu fui ve reng thinin khowil zaw zok motor te le computer lama tang rengot lawa thlir dan zaw zok nei tur te chuan a fui ve reng thina chutian chuan har sa ve thin hle ma se presilai chuan anin dom tona anin fui tona anin chan pui ton chuan an non chu anom ve mai ringa an na chung chang te chu in shil tona na tho dun te chu nuam ati hle thin bok ani te chuan marka le presilai te zin kong ol sambik lo sia chu kan tha chiang hle to anga an hmangai na lantir dan te po chu ai nang lo hle ni kha chungji nga langsar zwal khober hria theide chu anin nei zongbon asiam te anu puilim asiam tir te le minivan asiam tir te khani ome in abarde ate po khan alo surprise ve to chen boka chu mai ba ka an pahnia an hladu em te po kha an lo siam thale hialani kha amai ro chu presilai chuan ngai hlu thin viau ma se a pasal che dan chu maktia han thlir wong chang po chu anei ve fo mai no pasatlia an nilawa khowela no pa hausa le thil theiber pol an ni ti chu shil non kher po kan ngai om lave ma se an ma ni ngei po chuan mi te hmu anga fam kim le non nuam an nei lo zia te po chu an pomin an non ol samreng bik lo tho te po chu an soi cham chi ve thina tin na poimo tak tak chu thok ve ve in chanpui ngai te chanpui na konga po hian an thok du na se mema ma se an no panon le an chung ka chung changa chuan zona tam tak chan hlei thelo chu ala tam hle thung ti chuan an no pa in le china hi eng angin nge ke ni ngai thatu ten kan lo hmuwa kan lo hriat ve le comment section lama in ngai dan te in lo sei ve le chho don ya